in September ni somni sabat ni tlaya he Nuteii nen Rohnuna na wat room chungin sabat ni lo thleng tur kan han zai mai nge ni lalpan chakna pe a adam ve to nya kan dam zela tu na phe chuan khosi ko om to lawa kan lawm kho nei tron te har mahse la lal isua ni kan han sang har mahse la lal isua ka chen ai chuan ka thlang zawk retheihna zawng po min hnentua ka thlan ka la riang vaia chu tuna hian vana ro retheihna lo man ti min thei big long ka lal isuan Hmangaihtu tam ta ka se ka chian te so mina ma lo mo fo chi cha tuan na min ru or nga ka ti tri ka tak sa le thara bar som na zawng te min shiat pui tu ka lalpa Isua Damna kim ikmua himna to ngai lo chu itare kim ka bua sai vek to min lo min thei big long ka lal isuan Hmangaihtu tam ta ka se ka chian te so mina ma ka lo mo fo chi cha tuan na min ron or nga ka ti tri le an che